kan lo le ta kan video te zero line mai ba ka zero line chi lo te point kan lo entry ti te kan lo share lo mum khop mai thil pani topic kan lu ta te mai soi ma sak lu du kan ya pakhat na chuanin zero line te tan lo ni ta se kan class te kan video te pe lo chung ning chunga kan en lui sam chang te au min ka ringa I ka hre thiam bu ka chan chu ke ni bo khan lo pa tlang ve to thawania ama ro chu kan hria tu chu hriat na ti zau tur te zir na kong zo tur te hlo ting tur te hian anuam ngai lowa ninom chunga a chat a changkai don si a ngai si a chul si a ti wanga ti sam te hian hlo tin nan chang thin ti kha kan soi duwa chu wangin kan video te lo interesting lo ni mai theya alo ngai nom lo ni mai theya ma se I hriat na ti zau tu ani ti kha lo senon le la lo ngai thalui sam don ania chuanin apanina chuanin zero line chi alo he video lo entu te po he video kan ta na tangkai ma chan chu biology angat phe chuanin keima ni chanchin thil nung chanchin keima ni mihring chanchin tak te kan zero thina e chu wangin chung kan hriat ben na te chu keima ni tan vek khan tangkai le don ni ti kha topic kan lu tak mai kan soi pa sa do ni le tun chu ma chuanin cell chung chang kan soi to tak do na cell kan lu chil tak to do na ni kan soi photo ang khanin cell hi apoi mo mai sia ke ni mi zo te angat phe chuanin zir lai bo kan zir ti ba khi chu a chang kan le apoi mo te kan ngai ven zui lem lawa kan she lo mai ni kan soi class video dang kan soi tong khanin ami zo tong point dik tak chuan kan la nei lo ni tiang vel chu ni ya thil nung te na kan nei na chan thil nung te min din to pui ber chu selani hantil masala thor phot mai te I cho kan e hianin kan tak satan kan e angin kan sia ni meya ma se kan e chan tak chu kan taksa rem khom tu kan taksa lo ni theina ta na in rem khom sel tam tak te kha cho kan zu pe ni oxygen kan hi plu hianin kan tak satan kan ti ni mai thei ma se adik taka chuan khang sel tam tak kan taksa siam tu te khan oxygen amal tin kan ju supply ani chu cell omzia chu lo ni ta ni cell hianin kan taksa pumpui aron rem khoma aron siam ani chu wangin khang cell te ro te kan mitin kan phalo ni mai thei ma se khang tam tak in rem khom khanin he taksa hi siam apoi mo ani ti kha kan soi masale chu ni chu chunin I cell kan zir don chuanin hlom hnia kan then top theianga tuamtu zong hi hlom khata kan thenang tuamtu kan ti chon a covering kan tianga cell apon loi a cell tak tuamtu a cover chin zong ai hlom khat angin kan ziranga chuanin a hlom dang le chu a chung zong protoplasm kan tia chung ta po chuna kina kan la soi fi lenga hlom hnia kan then thei a tuamtu zong le a chung zong chu cell tuamtu chu engdang ni lovin cell membrane kan tia ani lo pon plasma membrane ti ta point kan soi thina chu cell zong a hian a omani ama ro chu video ma sa kha kan lo enani chuanin animal cell le plant cell ramsa cell le nim ho cell ain an lo na kha kan soya khata kan soi ma sak ber chu nim ho cell a chuanin cell wall ti nia ramsa ho cell a chuanin cell wall velo ti khania kha klem kan han soi non lenga I cell wall kha cell membrane pona khan lo le ti nani nim ho bi ka chuan zia chu cell kan nei hi tuamtu oma chu tuamtu chu cell membrane kan tia apon loi ber covering khani achang chuan cell envelope ten tia cell cover ten tia cell membrane kan ti kha ani vek ani chu ni ama ro chu nim ho cell bi ka chuan plant cell bi ka chuan kha cover pon le khanin cell wall ti kha alo le bi ti na ni chu cell tuamtu kan soi don chuan ani chuan cell wall le cell membrane kan soi fi angai don ti na ni cell wall chu kan soi ta kan khanin nim ho cell a hian kan hmu a nim ba ka bacteria te fungi te po kan hmu thawani hengi enge tangkai na kan ti chuanin kha cell kha aveng him mani protective layer tin kan soi thina ni
pon lam thilina aron ti chhiat atur ta na lo veng him tu te nia chumi baka engen thil dang thil tui vel han luan kol nan te pon changkaina tam ta pon ei thawa a poimo bera chuanin veng him tur layer ani chuanin he cell wall hianin I shape mumal tak pianzia mumal tak I hnim ho cell te hi apek pha a chuan plant cell bik hi cellulose asiam ani cellulose asiam ani a bacteria bik hi mucopeptide asiam ani chuanin hemi cellulose te hi soitur hi tam khop mai soi thui cha koma toy the kan soi zui lokanga plant in cell wall an nei awang hianin cellulose ina in asiam kan ti to kha he cell wall hi he cell wall an nei wang hian mihring hianin he cell wall hi keima ni pumpui mang hianin kan digest ve theilo ani achan chu kha cellulose lo ti to iral tur lo ti ke som tu tur enzyme kan ti mai enzyme te pawh kan la soi fi zel tur angai la a hran pain mihring hian kan nei ve lo ramsa te chuanin he cellulose lo e chetu tur lo ti ke som tu tur enzyme cellulase kan ti ta chu chu an nei awangin nim hring an ei hi an pum hian olsam takin a digest the ani ti te kha kan chiat na te zawa han soi bel zeu taila chuanin thil pakhat poimole deuh mai term pakhat kan chin chi ave mai tur chu he plant cell hi he hnim cell hi hypertonic solution a lo da taila hypertonic chu enge kan ti chuan class 9 a hanin chiang fact fucking in zero to a class 9 video po manga chu vai kan soi fia to lo ri phot mai nga chan chu kan pen zel chuan soi tur tam don tu ka I solution chi chang song hypertonic oma hypotonic oma isotonic solution oma chen chu atui alle allo ti mai lam zo tong chuan atui solute concentration san le san lo zel khan solution chi chang kha omani kha kan la ngai to thiamang chu hypertonic solution a enge mo tu ya kan vada ta ni cell kha chun tui al taka ti la o kan sia thiam le zo na chu ta kan vada chuanin cell wall ti lo cell wall chu a khonga o a che ve mai theilo wa cell wall ti lo a chung mi zong cell membrane te le a chunga cell a thil om zong te kha an song te ta vak thina ni a chan chu a chunga tui ril kha alwan chwa thin wang nia chu ti a son te vak na process chu plasmolysis kan ti ta ni kha tam kha lo chin chi ave sim mang o zirlai tanga pe chuan exam a polo chok the enge plasmolysis san ti chuan cell hi hypertonic solution a lo da ta ila chuan cell chu cell tim a protoplast kha protoplast ti po soi fi le nga ya protoplast kan ti chuan cell wall ti lo zong a chunga cell membrane le a chunga thil om te kha kha protoplast kha a song te a chuan chumi process chu plasmolysis kan ti kha lo ni ta ni function of cell wall lo soi ta la enge cell wall chuan eng na nge tho kan soi ta khan ma sebera chuan cell te aveng him protection a pe adot le a chuanin pianzia mumal takane ti definite shape pe adot le a chuanin nim thingkung a te mo a hnima te mo enge a na te apart mun chen khat asang lampang mi om ho kha leilung hip na gravity kan te kha gravitational force ina a han ti boy tur te kha he cell wall hianin alo veng him or alo pui ani chuan adot le a chuan osmotic bursting laka aveng him inge osmotic bursting chu osmosis ti vali chu class na han chia takin in zir to a class 9 video pom motor omanga class nia po kan soi fiale pokanga iti hian tuna tan chun soi ri mai taila osmosis awangin kha cell kha a omna tui a alle allo ina shilanga chumi zir chuanin tui te hi ron luang lut le vak thina cell chunga kham a chang chuan cell chung tang tui te luang chuak le vak thina a ron luan lu vak tuma hianin cell hi apuak ke thei thina ni ma se cell wall awang hian chumi puak ke tura chuan a venga chuan to bera chuanin I cell in enge a hmun du thu sam tak anga zau lo thei tur khan he cell wall hianin alo pui pokani adut le a chuanin cell wall chunga khan plasma membrane cell membrane om ta ni hei hi plant chaw ni lo hnim chaw ni lo thil nung zong om kan ti kha lo ni ta ni plant te bacteria te fungi bi ka kha chuanin cell membrane pona cell wall lo om le kha ni maya chuan thil nung danga ve thun chuan cell membrane kan ti kha om ta chu cell le a chunga thil om zong te tuamtu pon ber aveng him ve tu ber kha alo ni ta ni
microscope a chiang te kan en chuanin chu zulang theya apan maya a fan theya an nung bokani ama khan living ani chuan chu baka cell membrane character ani na kan soya kan chin chia photo le kan shiat reng tur poi mai chu selectively permeable membrane ani na la hini tani chu chu nge omzi ni tang mizo tong chu na boi thla chen tro thil reng hi mizo tong soi dani mingte a mizo chonga soi na hi atwa atlem thina kan soi fiat du mai ne chu selectively permeable membrane kan ti chuan na omzia chu kha membrane kha cell tuamtu a khan du an lut nan chuak mai thelo ni khan bik lut chuak thei bik an an size a zirte size te de ulek lut lang thei tan omang chu baka cell membrane kan ti hian cell kan ti ku ta ni ta mu phak lo alim te kan lo mu thina nga cell tuamtu mum pul mai ang kan lo ngai mai thea ma se atak taka chuanin tian achethin achet lupa lu chua na kwa te hi oma thil chi sang chang a beta ti khan om ter tur mai ni hei tun la ya kan boy pu covid-19 kan ti ngai covid virus eng kha SARS-CoV-2 mi kha te ngai pu kha zubain he cell membrane a hian azubai na taka hi dik tak chuan azubeta chuanin azube thina chanpo khalai cell membrane a khan khat liang be thina tura in rem chat ti zong kha tun video tan chuan kan du tol e phot mai a han soi tui tak don chuan hun hi lo khal chak du khop mai a chuwangin kan soi du a to lo mai anga class le a hianin cell membrane a pon lam thil an lu chua thei dan chung lam min ron chua thei dan te pon lama thil an ron lu dan te thil poimo mamo tak an kal ton vel dan du lu chuak thei si lo ma se selina mamo tak an lu thei big si dan te sel la changa poimo to lo changkai to lo an chua thei si dan vel te kan soi le dona uluk takin kan lo ngai thalenga kan lo changa nga angai nom min hriat na abeng var thak le don ani te kha kan soi le do ni chu ka lo nge